Ole chi bai vek ule coronavirus chung changa kan video pani na tuna lo en ho do nila coronavirus chuan alal naram zau zelin tuna hian khovel puma mi sing ni chuang zetin henat na hi an kai ta a he tu bot sai lai February nili chawmalama hian ramsom ni pasaria mu to ni in mi sing ni zaruk som thumin an kai ti nem nge ani to a mi zali som ni pasari nan thi pui to ani World Health Organization WHO chuan public health emergency apuang to bokani kan video masa kha January ni som ni pasaria kan upload ani a khati lai khan mi sang ni zariat palia chau mu ala ni a mi som riatin an thi pui to a ramsom pathuma mu ani to kan ti kha ani a kar khata vele meu chuan alo dar na sa to in thi pui po an lo tam man ngei mai China rama mi zali som ni panga in an thi pui to a Hong Kong a mi pakhat le Philippines a mi pakhat in an thi pui ve to ti bak chu ramdanga thi pui an lom lo ani he na ve ti an fin fia zinga dam chuak le to za chu mi zaruk somret pali an ni a tin nat na ve zinga 2% vel an thi ani an ti bok India rama po he nat na hi mu ani ve to a mi pathuma tangin mu ani to a an vai hian Kerala state mi vek an ni a Kerala sarkar chuan he nat na ve an mu chuata ka wang hian an state in siat na lian tham ato na pomin state calamity apuang to bokani thi pui ero an lom ve lo thungani Mizoram a chuan he nat na ve mu chu an lom lowa China atanga January thla a ron ho an ve thei ni arin mi pani chu sarkar thu nei tu ten an han en chen deuh hlek nuwa an ve lo ani ti an confirm vele to bokani China rama mizozir lai te zinga po he nat na ve hi mu chu ala ni lo bokani heti lai ro hian thu thang dik lo po aleng nual to a thotran ni February ni thuma thuleng vela chuan Serchipa International Paragliding Tournament ta tel tur local Chinese paraglider ne na tangin coronavirus an detect lat mai ti thule Mizoram test na a omlo wangin tuna hian Serchip Hospital atanga Falcona ronthon an tum mek ani ome ti thute Serchip district ami China a sumdong kal thin pakhat churin hlel ani ti thute adar mana Mase heng thuleng velte hi thudik lawani thu puke site luanga MIS Serchip DIPRO chuan asoyani tin he paragliding tournament ta tel tur hian foreign atangin tu ma an laron thlen lo thu he inti siak na bot site tu telamin an soi bokani Mizoram state bi kale Athenom state danga te mulani lo ma se Kerala case pathum confirm ani to awangin kan hlatlutuk bik lo ti na ani a Mizoram sarkar po afim khur le to maya lengpui airport a he na ve anom leom lo an check tran to ani kan thenom Myanmar rama mu ala ni lo na a China ne na in sireng le in kalpo na sa an ni awangin film khur atul hle renga February nili thole ni atang hian sarkar chuan Myanmar atanga Mizoram ron lutte lo check na na chu zo khathar ge ta kalpui tana Champhai district CMO Dr. Arla Lompuya chuan order siamin Dr. Pani Dr. Samuel Aldin Tharale Dr. Joy Lai Ramsang ate kai hruaina hnuaya he hmuna hian khol general lut tur te chu an lo check tran ta ani tundin hmuna chuan mu chua an la nei ri lo ani aminga tanga country atang hian coronavirus hi virus chi khat an ni a virus hi nun nei zinga mak ber pol mishing ne na in do na top lei thei lo kalpui reng tu an ni a mishing taksa a an lu to chuan damdoi mangine mo tha mai mai an har sa hle a mishinga na do tu in alo hne to pani lo chuan virus in athlen na tam ber hi chu damdoi mangati dam top thei ani lowa virus te chu damdoi mangin an na tho ati muan thei chau ba ka anin thlapung le chakzo ka anin siam danglam tur aven thei deuh chau ani anin tipung tur damdoi manga ven thei ani chuan a om chhun te chu an tar thi hunemo taksaral do tu ten an do hne thei hunemo a chu na hrik chuan akai tu chu ati buai lo ta thin ani tin aven na vaccine lakin mishing taksa in ado theina ati chak thei boka hengte bak hi chu virus ne na mishing kanin do na hian ti thei kan la nei sang lutuk pik lo khop mai zona poimo tak mai lo chang don ta ila henat na hi zirchian na hun ala tlem ema wangin chhana chiang tak mai ro in pek ala har sa ti kan lo hredon ania chu zona chu China atanga thil local lei a hla omem ti hi ani a chhana chuan a hla om em lovina lang ti ani phot ani Mitren khat chuan coronavirus awang hian China atanga online shopping thil cha te second hand bel khoi te le ei tur local te po an tri in an khoi hre ngal deuh maya chu chu mishing in buaina ato changa a chet phung pa ngai ve reng ani a thil mak vak po ani lo
USA vantlang hrisel na atan le hrileng lamata na anzirbing na hun lian ber Centers for Disease Control and Prevention CDC chuan he nat na chungchang a hian hetiang hian thu an chua nat na thar novel coronavirus chungchang le adar dan hi hria chen lo ala tam hle a coronavirus dang chi ni mihringa nat na satak thlen tu SARS le MERS te chu alo leng to a novel coronavirus hian MERS ai ma in SARS hi ani phunga hnai zoka he nat na lo om thar hi SARS le MERS te angin na a thoka ngem ti kan thra chiang theilo na a heng hri pahnih lo leng to atang hian zir thei tam tak kan nei ani thil nung tak sapon lama heng coronavirus te hian dam ko chuana chan san nei chle a bungro pek kara heng coronavirus te hi lo om tel ve po ni se ni le kar tam tak athang nu chupo temperature pa ngai tak noya le ngal chuan hri tileng tur khopa dam ko chuana chan san nei chle ani coronavirus te hi thokna do ta tanga tuiri lo chuak te atanga in kai thei ni berangai an ni a tuna chuan he coronavirus hi ramdanga tanga bungro lo lu ta tanga kai an om hriat alani lo ani ti in CDC chuan thu chuan siam ani a om zia chu virus te hi nun na nei taksa chungan omani lo chuan dar kar re ni rei tak tak an dam thei lo ti hi ani adam rei de upo in nat na thlen tur khopa chakna an nei lo thoi thin ani an ti chutiang lo ni chuan China bungrua emo lo hlau vak chuan om zia nei lem lo ti na ani a China khan bungrua a hrik lo kai po ni se nun na nei lo bungro kara khan rei takadam thei don lova Mizoram ron thlen meu chuan kai thei aum to don lo ti na ni ber ome ma se CDC ti soyang khian he na hi zirchian na hun an la nei tlem ema ana tho dan le adar thei dan chen an la soi chen ngam bik lo awangin film khur phot mai chu tha ome virus rim hi thil mak tak mai an ni a nun na nei ve si nei chi box si lo an ni a nun na nei chunga anom lo chuan an nung rei thei mi lawa nun na nei chunga ero chuan anin thla pungin chu anom na thil nung sel chu mang tangka in an mani chu anin tipung ta thin ani he nat na novel coronavirus chungchanga mithiam te thil chin chia le zirchian to then khat hi lo tar lang tel le ta ila pakhat na transmission rate he hi he nat na ve mi pakhat zel atangin mi angzat zelin nge kai ti an chin chia na ani a tuna hian a ve mi pakhat hian midang pathum emo pali emo akai chhong thei ni in an chu tani nat na hrileng zinga transmission rate hi pakhat aya hniam chuan chu nat na chu aleng rei to don lowani an ti a SARS nat na alen lai khan transmission rate hi pahni ani a tuna nat na hi pathum emo pali emo ani chuan SARS ain in kai chhona ol samjok hle ti na ang khop mai pahni na fatality rate he nat na ve za zela mi engzatin nge thi pui ti an chin chia dan ani a tuna an chin chia china chuan a ve mi za zela mi pahni an thi ni in an chuta atira kha chuan mi pathum ang vel zel an thi ni khan hriat ani a thizat percentage hi atlaniam hret ani SARS mortality rate kha 10% ani a MERS kha 34% ani thunga novel coronavirus hi chu thi puyan tlem hle jok ti na ani ome avezing a 14% vel he din mun hlau oma anding thin ni a chutani pathum na incubation period he nat na an kaya tanga aron lan chua hun chung an te na ani a tuna an chin chia china ni ni atanga ni som pali in kara he nat na hi aron lang chuak thin ani an ti a hrikai tu azirin alan chua hun chung hi adang lam na sa thei hle in an soi average incubation period chu ninga le darkar nga ang velin an chuta tin he nat na hi aron lan chua ma hian bidang hnen akai chhon thei ani ti German doctor ten an fin fia to boka amairo chu hetiang khei chi chu atam lo hle ani an ti palina alu to ti fin fia na ram le mu chu to zat soi le ila soi to angin ram som ni pasaria lut to in mi sing ni zaruk som thum ten an vei to a trip chiar deuh chuan hetiang hi ani pakhat na China aveza thi sing ni zali som thum pariat an ni a Japan som ni Thailand som pakua Singapore som pariat South Korea som paruk Hong Kong som panga Germany som pani Australia som pani USA som pakhat Macau som Taiwan som Vietnam pakua Malaysia pariat France paruk UAE panga Canada pali India pathum Philippines pani Russia pani Italy pani UK pani Finland pakhat Sri Lanka pakhat Nepal pakhat Sweden pakhat Cambodia pakhat Spain pakhat ani a avain mi sing ni zaruk som thumin an kai to ani CNN soidan chuan hen an hrik hi boro ka po aleng thui thei lo hle a akai te bul nai taka kan omani a an khu le ha chio vela tanga kan kai pha ani lo chuan
kai mai harsa ani anti a room lian tha thokhat tak anga po akil ton tona omte chu anin kai phalo ani anti bokani a enkol na lama po be sei na kol a eng mek zela Thailand doctor te chuan he na na ve mi pahni chu antiviral drug chi rang rang tran kop tirin an enkol dam to thu an soyani hei hi a man tlak tak tak ani chuan tunlai khovel ta na chanchin thathar berani anga tin ramsang sanga doctor te po in enkol dam na tur mu chu an tum mek ve zel boka be sei na nen tong trai na nen i lo thlir zel phot mayang u